samdal hi samdal that chezor koya tin an soi kher thina a chen naram chu khochak tei khang le zotlang vel khi ani a that chiat zia chu na tho pe lo chu soi lo mi tho sa chum min sa po ril drama thi lawa wang chawin taima ka chua a ei lui sham thin amut na tura pon han pha po hi atan chuan na ha thak taimak chua be ram chi ani bok chun zan hian a muchot maya a chung te po in na thoka phut ngai na an shereng reng lo ruaka muchang te po ane ni ome ni khat chu taima ka chua mong na ya in tat khat taluk maya mong na hi soi ti te poin an soi thin ani tei khang le zotang in kar oi tlana mong na ta khom na la ya chuan alum ta chiam maya atak salang lo lekin mong na in na khat taluk maya amuzang thala aza mo chu atiko tangau ngau maya sakhi hian awa mulo maya enge ani a hre lova anuye zata a anui tamaya heta tang hian sakhinar hi achorta ani anti chutianga nui lai chuan sazuki rongkal vele a khia engei nuya aron tia sakhi chuan soipo soi tha theilo hian samdala talvel chu ko muwa sajuk chuan a mu vele anui vele ta chiam maya chutia annui tlot lai chuan sangal hi lokal vele a thiante u enge ni in nuya in en reng le aron tia anni chuan samdala chun han ko mu ve a chu vele sangal chu nui ve ta chiam maya anui na sata wangin a muite po chu anir zo ta vek mai ani ante chutia mui mai ner vek khopa annui lai chuan ram sadang te po anong kalbel zela samdala nun phung mak danglam tak mai chu anon nui ve zela ram sachitin reng an lo pung khom ta chiama samdala chun nui dur dura tunge moni le ti in ram sa ho chun in zot lama tuma na mingan shelova anung bera zoi muang in satel hiron thleng ve rama samdala churon en ve a anui ve ngiala sadang te chuan tela nang hepa hi hремil lo mo antia satel chuan hriat te chu hrete reng mai ma se ka soi ngam lo min ti hlum mayang atia sadang te chuan soiro kan chandon chelom anti clear satel chuan a in ngam chuang lawang e chu ka tuana muang sia min tlan chiat san le vek om sia ati tlata sadang te chuan i hlau chuan sazuki kara hian kan je pangchenga achak sia tlan chiat pui dai don chelom antia aming soi turin angkar lai laya satel chu sazuki kara chuan an jepa atopa chuan satel chuan samdal that chezor koya ni khu atia samdala chuan e chu ti te min hanti mai chu le atia ram sa ho chu ta chiam maya ram sa ho chu bakleng in an tlan chezau ta vek maya ni samdala chu a hota a kong tluan deuh thoi na in ngai tua chutia tho pe ram nei lova that che tak maya omzoi ngoi reng mai chu aning tak zet to a nima sela han tai ma thut tur chuan a chakna le theina in phalovin a tha le zung po in tin zawin a rasi lova amang ang lutuk chuan heti reng a dam ve reng ai chuan thi dai mai hi gata na thazok mai o mange ti inai ngai to na sa hle ani chutia na sataka in ngai to chunga kalbek bek lai chuan khodai si mun na thleng ta a si a chuan chakai pani hi thinrim eng phira in bakai na lo in sual chot maya samdala chuan e khai ayate u enga tinge khatin in sual tak vak mai le ti in thelan tuma chakai pakhat chuan ka kwa min chu puyelom atia pakhat jok chuan ama jok lo min chu pui ati ve boka chu thu chu in chua in hial thinrim le in anin sual le ta a samdala chuan ngoi te u topri te u khatia in sual mai lo khan mi lo ngak lok te u ti in
chakai ko pakhat a siam belta a pakhatin inin chu lai kwa kha changsela pakhatin hemi kwa hi changro se tichuan in rem takin in lo om to don nia atia chakai pahnih te chun lom ta hle maya samdal malsom che kan dua idu ber min dil la kan peang che antia samdal a chuan taimak le chak ka du bere atia anni chuan tuna tang chuan lo taima in lo chak to ang che antia ti chuan samdal a chu lim takin a hota a atuka chuan anu le pa chuan in lama ha chol an tuma tuk thuan an ki lain samdal a chuan kanu ka pa kan tul si a voin chu lo ha chol ula ka va fe ve nge atia anu le pa chuan an ring lo khop maya nang samdal that chezor ko e hi va fe ve po ni la enge mai vati ve chuan ang le thlama iwa mut ni len mai nga lo antia nima sela ha cholan tum tho wangin an fe chuak ta lem lova samda le ero chu engang chin nge chaka alo taimak tak ti in fia turin a fe ta a samdala nan lo zu thlen chuan nu le pa bak thok tu om lo thok mo chung ti taka an lo chu alo nim hle maya nu te chu a ram to in thlai di bral thei hia la moin alo pik man to a nima sela samdala chuan thanem ngai na thin lung nen lo chu a han thlo tak tak le nu chu atlukin atluta zoi zoi maya ma hlen zung in a ko chho duak maya chuti taka atha tho ta mai le alo chak ta mai chu ama nge poin makati hial zoka sontlung zola khingkhi te chu kalpa zung in kai pishit in zam phan truak mai te chu akut zung tang rolin an koma a chat ta thot maya karlova a thlau zo ta vek maya a zo nu chuan a hnu thlo thluk zong chu ala khoma ruel khenin te takte na tela thlam banga zepin a hota a atuk le maya chuan anu le pa te chu fe tumina in siama anin siam lain samdala chuan kanu ka pa fe du su a thlau zo vek to e atia anu le pa oi lo lutuk chuan nang samdal that sezor ko e hian khoya va thlo zo vek thu om su thlama iwa mut ni len mai nga lo ti in an lu an thin san mai sia adang zo don chuanga a hriat lo wangin samdala chuan ani le chutia in fe lui don ani si chuan thlam banga ka thil je kha phel ho suang cheu ti in a cha anu le pa te chu fe turin an chuak ta a samdal nu le pan lawan zu thlen chuan an be sei le rin phak ho lovin samdala chuan alo thlo zo vek tak mai sia makan tin an lom em maya e khai tu na chuan fa pathar kan nei ta atha le zung la chu thlamun pui tham mani in minaran el phak ru lo khopa chuan mani boxi ti in an lom nu tuk chu an hnu ka ul treu maya an lom nu tuk chuan samdala thu cha chu thei ngilin thlam banga thil tel in zep chu an han phel ngot maya le a hnu thlo thluk tel khom mai alo ni si a thlam chung chu nu in na khat ta vek maya chu thiarin wawa an pai le ngat maya cho nu thlang her deuh tho an vei ngau nuwa chuan anin pai zo thei ta ra mani ti chuan an fe chu lom na thin lung tak nen phur takin an hota a tum khat chu puk choi khuwa an ti chuan har sana na men lo tak mai an to ka hun nenge moti atang khan an khoming choi ber khodai maya bak puk chuan lu tu huai nei tatlat maya chung puk huai te chuan puk choi khomi te chu na satakin an ti boya rap thlak le tri bayom tak takanin lar fo wangin an chim om hleya
nun ral ri taka mangin thlabarin an kim ki choya lo na in na thuan oplat to awangin engemaw hleka an thin thawngin an trik dial ani deuh ber to a hun kha le chen hlim taka an chen na hmun an khawnuam tak chu aro sana ti ram mai an ril ruk deuh thut to a ti ngai na dangwak an resi lova an mang ang tak zet ani puk choi kho har sat na to chung chang chu khwal khwa thlenga thangin sam dala te khwa po chuan an lo hre ve a mi te chuan an soi sep a nima sela tran puya hnekin lo na in an thawa aman ve a then khat la in no panghuai bak deuh soi thainan an lo mang thul ral khata tang po in an ral khel na sa ve le maya an mang an zia a hriatin sam dala chuan chuti taka mangang chu tran puyan ngai ni chu ti in a mizo tlom ngai na thinlung nen a thei ang anga tran pui turin puk choi kho puk huai chu lu chua zai rel ta a kaldona thei ang anga in buat sein man ruwa adap khom ma sate te a ti chuan mizo pon pui por baka khuang chingal sa umle sam khui kengin a thok chuak ta a sam dalan bak pu ko wa thlen chuan pu khoi ho chu tu ma lovin an lo fe bo diak maya an pu ka chuan lutin apon pui por ken chuan a inzial nana an khum puya muin an fe ho hun lo ngak ta a lo sul ho hun lo ni chuan pu khoi ho fe chu an ron ho ta dia ro pui wanon in kong tluana ron nan ho wangin an vot ti chu an si lara pu khoi zinga lo thleng ma saber chuan khodang hoi map lawa lutlangin tap chakaron bel ngal chat maya meinun tuma akun kut lai chuan samdala chuan thom chu in a cheta hrut maya chutia samdalan thoma nei ta ka chuan pu khoi meinun tuma kun mek chuan ron ena a hlaulu tuk chu bakleng in a tlan chuak tangala a thian te hne na chuan eng thile moni lian pui mai mulphur rozet mai kan khumpuya oma mirap lutuk a multe chu a lianin a ko sung maya lo om takani mei kanun ngam to kong lo mai atia a thian te chuan an va bi deka chuti lai tak mai chuan samdala chu ron chele ta hrut maya pu khoi ho chuan oi karei a lianin arap thlak lutuk engtin nge kan ti ta kang a vot box sia tia ding khur beu chungin an si hlar maya an lalpa vot ti lutuk chuan an zinga huai sen deuh ber chu meinun tur chuan an tira ma se ani po chuan alo ngam bik ho lo chu ni in e khai ka ngam bik lo top mai a pian phung reng a tri bayomin arap thlak e mai min tir lui lo sham te lalpa tin a thap chuaw maya an lalpa vot ti lutuk chuan a tuar thei tangang lova meinun tur chuan alut taroi maya meinun tuma kun kut lai chu samdala chuan aman thuta a hnunga na tokin sam khui chuan a ziat ta tok maya a zia pila chuan chingal a fara pu khoi lalpa thip ti lutuk chu a ngong maya chuta samdala chuan sa man tat le a chua ta a chua vele lau bak leng atlan chuak ngal rokin karei a ham han nat zia mai chu a voi khat hamna ka hnung zong a pil zo vekin ka ria hanen ma te u a thi pe me mai le ngala atia anan en saknak chuan a thlurin alo pil sung maya anan ni ma alo I mun mai boxia lau thlabar tak chungin oi atin han huai sardan em te hi a hamna muam ma po awi ngal mun thelom heti hrim chuan keini chole khinzo rual ani lovange an tia chuti lai tak chuan samdala chuan ring mangkhengin khuang chu an vori tapom maya an phuna salutuk phili boi chu inchi let pheng phungin anin bo thua tup maya oi a voite chu van ring te lul mai em a hruang hrau dan tur po hriat phak rual ani love an tia an zam le zual em maya tu ma lun ngam om to hek lo le an lalpa ti ngai na hrelo chuan
naute u tuna zong kanin hi lua zui ngam chi rual ani talo mundanga kampem chu mai anga yani tin rotna an siam taringot maya lo na in an thawa aman tlat to awangin a hla theiang bera in son wangwang chun du thu sam ber ani to a chu wang chuan niala soinoi tu pakhat ma lovin ni e an ti clear ti chuan ram hla taka pem turin man mo takin an in sa sengta a puk choi khuate chu sam dalan an mang an na bulpui ber puk huai alu chu ta ka wangin lim tak le thlamuang takin anom le theita ani